Lawrkhawm channel subscriber sing khat chuang fe mai kan lo tling tareng mai he channel min hlut saka min lo ngai thak saka min lo subscribe sak tu ta chunga alom thu ka soi tak meu ani he channel a hian atam theyang ber episode on upload zel katuma ilo ngai chang reng don ya video te min share sak thei phe chuan alom via wang Lawrkhawm channel lo clear thin ten en chak zong te en du zong te kan nei phot chuan ron request zel ula in comment zong hi chiar vek ani e subscriber sing khatlin lom nan episode toy te pakhat karon upload le Lawrkhawm episode 8 Jack the Ripper kum sang khat zariat somriat pariat ani a hemi kum hian London khopui chu mi pakhat Jack the Ripper anti chuan atiral tri in mi pui ati thlabar hle ani Jack the Ripper hian hemi kum hian meichhia panga athata ai tamta po athat ni in an ringa ti hlum satli amai ni lovin rap thlak takin an taksa te chu asoi sa a an ko chung te chu a phor thin ani a che dan vel atang hian a chui tu te chuan mi hring taksa te po zira thiam na nei ni in an ringa he tual that tu rap thlak tak mai hi tun thlengin man chuale riat chu ani talo ani Jack the Ripper chu England mai ni lovin khovela tual that tu ming thang pol ani ta ani heng amitha panga te hi Whitechapel district London chaklam huna vek mel khat ai hlalo biala vek ani a August ni sari atanga September ni som sangkhat zariat somriat pariat chunga thleng vek ani heng hun lai hian tual thana dangpo om nuala Jack the Ripper ti ani an ring tho bok ani London Metropolitan Police Service Scotland Yard ti an ko thin chuan lekha sang heti hun lai hian an donga he an lekha hian mi atha dan rap thlak tak te atha le dan tur thlengin aziak ani a lekha thona hian yours truly Jack the Ripper tin aziak thina hei wang hian Jack the Ripper tin a ming hi alarta ani thei top chuwa police ten an chui pon he tual thattu hi an hre hlei thei reng lawa tual thattu rin hlel pon nei nuala chung zinga chuan painter lar tak Walter Sickert Polish mi te Queen Victoria tupa thlengin rin hlel an nei ani kum sang khazariat somriat pariat atanga tun thlengin rin hlel hi mi sang za chuang lai an oma ma se chiang taka chui chuana ala om chuang lo ani tun hnai hian March ni som pakwa Journal of Forensic Science chuan Jack the Ripper dik tak hi mu chuakin a in soya Aaron Korminski kum somni pathuma upa Polish mi tho sammet thin ani e anti achan chu hemi hun laia Jack the Ripperina a mei chetha pathum na shola thisen vel an hu atangin he Aaron Korminski DNA nge ani e anti a amaro chu he an chuina po hi mi then khat chuan dika an pom chuang lova shol po hi hetiang chena chuan DNA te po hi adik to lo thin anti bok ani kum sang khat ziriat kum top lam chuan London a hun pakhat Whitechapel chu mun ten nom le minol pui kaldu lo na mun ani a he hmuna hian sual tin reng a emoti turani no chi zuar an tam ema in soisak le zuru in sual bur mu tur reng boka he hmun Whitechapel hi heng hun lai chuan nom sim bon na hmun lian tak ani amaro chu tual tha na tak ero hi chu a ngai lem lova chum khat chu no chi zuar pakhat Emma Smith anti chu mi parwalin pong sualin an that ti chu hriat ani kum sang kha zariat somriat pariat August alo thlen chuan he mun hi khovela tual that tu ming thang Jack the Ripper chanchin aron in lar chuana mun alo ni ta ani he muna solna le tharum thona mun te chu he tual that tu hian aron lua lan chiang hle mai a tual tha dan rap thlak tak te hi hriat thei china chuan hetiang anga in tha na rap thlak hi an la hrengai lo ani a tha te chu chemin a vitlum ve mai ani lova an taksa chu suasamin an ko chung te a phor thina an kalte le thil dang te ala chuak thina a che dana tang hian meichhia a ho hle ni in an ngai ani ti chuan heti an boi noi lai hian September thatop lama chuan Jack the Ripper chu are mak maya London mi puite chuan tunge ti hriat duin chui chuak turin police po an nor na samaya ma se tun thleng hian chiang takin he Jack the Ripper case an hre chuak hlei thei ta meu lo ani Jack the Ripper hi media awangin alar pha maya TV series ate movies le show sang te point an siam chuak ta hiala enga po chuni se Jack the Ripper chanchin hi arap thlakin khovelin serial killer mumal taka kan mer hriat na voi khat na ani anti Lawrkhawm ilo thira wangin lom thu kan soya ilo like in ilo subscribe ve ngei don ya